Mizo helpline so channel lo thlir thin tu te zong te zawa in che bele ve kule he tun tuma hian topic pai mo tak mai I kan sei le dona kum khua a chel reng tlak mi pa te ti thupui main karon sei le dona lo hlok puya lo tangkai pui le ngei theinan uluk tawin lo enin lo ngai thale ta la ai me chatam tak khichuan in mi pathalo tak la po hian an nun pum an hlan le top mai thina I he thil seng fo thin hi mizo te kan na changkang lo wange kan mai chia te hi an do thei wang zok o ka ti na hay kan mai chia te hi an thloi an hlo wange mangai na mitel wang zok ti te angai tua tham tak mai ni ya maro chu mai cha fing chuan a pasal tur uluk takin a thang thina mita amule athin lung du zong a thluakin a filter thiani chuwang chuan mi pa kumkua a chel tlak te chu ngai zon lai tangin heng te anuna arun nang chuak mai thina chu uluk ta in lo ngai thata la pakhat na chuan in kung kai na thila khan thil hote lang poni se a hriat pi reng che tika sei duwa a panina chuan in kung kai thila khan engkim in hong takin a sei thina nga chuan du zong tu lo zong isai I fil ngam nang khan ai hong hle bokang tika sei duwa chuan pathumna chuan I him inui theinan kong atak fo thinang ti kha kan sei le duwa chuan ingai dan te angai poimo leanga angai dan ama ngai dan ni chelo ma se thin rim lo khan a sei pui thin phang che kan sei du chuan atot le a chuan palina chuan midang te kara a mangai na che alan tiu thin bokanga chuan I thuthluk na angai poimo yang thin bokanga aril rem lo zong tak alo ni point thatakin rem ati lo chuan rem ati lo chan kha a hril thin bok ton che ni chuan apangana chuan ahun le hmuna ahmangai sia che ahmu tir fo chenga chuan ilungai changin khoya emo I him theinan a hruai thinang che tikha kan seile duwa chuan aparukna chuan ngei zong ko pui anga a en mei cha pialama khan thian thatak angin a en chenga thil tam taka kan aron thin bokang che ti han seile du chuan a jotlia chuan inin ka a thatreng theinang khan a do thei le an che ti han seile duwa inin hau buai lo nan a in sum ram thun bokanga maro chu tuna karon sei tak mi pa te an thim rim to chuan kumkhua in ne na aron le tongai lawang ti ero hriat a thale ni wala tun tuma tan chuan khati zong kha lang le pat se ilo lok puya ilo tangkai pui le nge ka be se ya chuan ka video te try lo tin chuan mi lo like sakla ngei dan te comments tama te lo sei ve ta la chuan ilo share sak thei phei chuan in kalom viawang te hakan sei duwa imponi se ka video lo thil sak thin tu te le ka channel mi lo subscribe sak tu te zong zong te in zawai chunga halom tu ka sei ni kalome